Awle, he thil hi kan dah ve leh hrim hrim ang a, he video hi ka hai chhuak a, ih Achilles tendon ruptured a nia, chuan Mizo chuanin pheikhawng chat kan tia, hemi ke ar tui chung chiah tha hlawm a hi, tha ih chawn tha chawn hnuai hemi tha hi ih a chat a, a chhan chu futsal ka khelh na ania, ka tlan tur chiah kha a ri pawp mai a, ball ka khalh ka tlan tur kha a ri pawp mai a. Lo chat reng kha lo nia, pawn lamah chuan lang chhuak chuang lo a, mahse zu nem hian a dup vek a ni, tha kha a awm tawh lo tihna a nih chu. Tihian a var phei par par hi tha hlawm kha a ni ta a, chuan a dum lai khi a chat tihna a ni, chuan a hnuai khi var leh a tikhan tha a awm leh ta. Ebenezer Medical Centre ah Doctor Marina'n min zai a, zai fuh ang reng khawp mai a tihian tun thleng hian kum li aw kum thumna la nih chu tah chuanin la tha viau a mahse an zaina lai erawh hi chu a la khawng hei stiff lutuk ta a ni tha hi maw chu chu tuna min nawrtu hi nurse fel em em mai. Nurse Marini a nia kanan ah khuan a awm a fel tawp hei ti hian zai turin hian nawr lut dawn a ni lunglen thlak ve em a video hi ka hmu chhuak a ka han dah ve leh vel mai mai ang e nakin a en let ah. Chuan tihian darkar li hnu vel a mawni min han nawr chhuak a a kawngah hian an chiu a chuan hnuai lampang zawng kha chuan engmah a hre lo a a vawt vek a a rit em em ang hian ka feel a ni hei cement cement leh rawra velin a kawng a chin hnuai lampang hi min chhun hman se chutiang vel chuanin ka feel a ni. A han tih chet vel kan tum hian eee theih loh hrim hrim ta hei ih a rit tawp a ni mai saithiam a har chuan darkar 12 hnu velah a niin ka hria tin tlaiah hian min zai zo va chuan a tuk zingah pawh khan ka la kal tha thei lo va a thawk na rem rem khawp mai. A tirah khan a thawk lawk lo a, ih alo Rama tia doctor Rama fel deuh mai chu chuanin ih Lalnupui pasal hi nia kan hmelhriat kan veng ami miss maw miss Mizoram thin kha nupui pasal khan thla lak i duh em min tia chuan thla te min lak sak a tunah hi chuan rawn tih lan chi pawh a ni lo a an. An band leh daih dawn a khatiang ang chi thlalak ang chi kha chu a tha chat lai kha a awm ta an lo lak sak a tun thleng ka la neih phah theatre ah hian OT ah hian thla hi lak hi an phal chiah lo a mahni bik tan lo chuan doctor tan lo chuan maw tikhan hei hmelhriat han ti ve mai ang an nupui te atangin tikha khan an sawi a amah khan min chiu ta a hnung zang thling karah hian. Tikhan thil la hria em a tia hria e ka ti zel bawk sia minute 15 vel kha khan nghah hnuah kha chuan tikhan hriat tawh lo a an zai a chuan tihian min nawr lut dawn a ni ah ka englo thei vek tho a amaherawhchu chu tlem chuan damdawi hi a ruih ve theih deuh em em te kan tawng kan tawng tho nain hei Marini chu a nih hi covid lai khan hi mask hi a invuah vek a a intuam vek a. An fimkhur hlawm khawp mai a an chhungte pawh hi luh vak hi an phal lo a ni pahnih vel chuan rawn dah luh tir a rawn awm luh tir a chuan hei tian video an lo cover hlauh a na em em lutuk chu ni lo a amaherawhchu chet theih loh tawp a nih chu tiang chuan a awm vel ve mai mai. Ebenezer Medical Centre a nurse te in fel khawp mai biak pawn nuam a mami te ho te a ka hmelhriat chuan awm ve nual a amaherawh chu ihh hian zu biak hian an fel em em tawp a ni mai an tih tur kha an ti chat chat a ni tawp mai ka hriat danah chuan ka keimah tawn chin ve ah chuan maw. Kan van nei a nurse hi an fel a helaiah hianin nuihza thlak deuh mai chu pediatric ward ah hian nei naupang ward ah hian khum an nei tawh si lo a naupang ward ah hian min dah tawp a. Ka bula mi hian beng chheng khawp mai maw an tap chuah chuah mai a zanah te hian nuihza thlak deuh ang reng. Naupang ruat tih takah chhan chu hei ih eng nge naupang te chu hei an nat chuan tap tawp maw a tih ang chi kha a ni ve a sawi thiam lo te an la awm a hei ka bula mi te khi an la teh em em a kum pawh an la tling lo ang tiang vel chu a ni. Mahse an han dam chuanin fel leh em em thung ta zanah hian bengchheng ve duh a chhan chu naupang ang hi la ni vangin ka zun te hian siak ve maw a zahthlak duh ang reng khawp mai a mahse tian engmah kan hre chuang lo va enge hnuai lampang hemi kawng a chhim hnuai lampang hi chu engmah a zeng tawp ang kha a ni mai ta tunah rih chuan darkar 12 vel chhung kha an tawp tur ang kha a ni mai ta chet luih vel kan tum a chung lampang erawh chu harh kur ta thluak a fim vek tho ta chet luih kan tum khan theih loh hrem hrem a tin ka va ka dap thin a a vawt thlur mai maw a rit em em mai bawk sia zing tih vel te hi a lo hahthlak a lo hrehawm dan tur te hi kan ngaihtuah a Pathian malsawmna hei tunah kan tlan thei a kan zuang thei a chak tak takin kan kal thei bawk a tikhan lirthei te kan khalh thei a tikhan hei kan van neih zia kha kan la inhre lo thin a ni tia natna han tawh ve leh chiah hian ih tlem hminga hla pakhat hi lo lang zawk a ka inhliam chiah khan a remruatna an ring zawk si tih kha hemi te kha lo lang a van neih thlak ang reng zawk a ni mai tihian mi na te kan hriat thiam ve kha na thei lo a inngai ti mai ang. Chak vang lai chuan kan ni ve a, amaherawh chu tiin kan lo na thei lutuk a ni tih kha chiang lutuk maiin kan hmuh belh ve leh a, experience atan chuan tha tho a, nat erawh chu tha em em chuan lo ti rual erawh chuan mi va hriat thiam theihna kha pawimawh ber kha a ni mai a, chuan tihian chhungten min han riahpui a, ka u chiah hian min riahpui a. Ni thum vel kan awm a chuan kan chhuak ve leh a tikhan thla kuana velah ka inkhel ve thei chauh mi te chu tikhan therapist an ruah ah an rawn a tikhan pangaiin an kal a kei chu ka lo ni lo a doctor in a min hrilh ang tawpin thla thum tuam khawng tur an ti a mahse ka phelh ru a keimah chuan tikhan exercise te ka inpe lui a kan kal lui vel a thla khat leh chanve velah chuanin ka pen sawi sawi ve thei a mahse thuina te an phelh a tikhan ka ngam ve telh telh a tiang vel.